Chuti chuan hei i thawk rim a, i uluk a, hei kuminah tikhan i luah lut a, rawng in peih ta a, in complete thawk khat a. Kha in ropui tak mai Arsenal colour kha trophy in chawipui thei ring em? Ah, kan han tum thin a, hman atanga kan tum tawh kha hei, kan ti hlei thei lo amaherawhchu heng avang te pawh hian kan chawi ka beisei maw? Umm, kan chhungkaw channel min lo thlir sak tute in za vaiin. Chibai. Tunlai chu prank ka hlawh deuh hlek a, i khawngaihtu ka nei ve tan niin ka hria a, ka lawm khawp mai a min lainat tute, tin nu ber chan tute pawh kha i inchungah ka lawm tho, amaherawh chu kan lo kir leh thawm hi chu an na viau ang. Tichuan zanin chu thil dang daih I han tih lawk ka duh a, a bul atanga tawp thleng hian min lo thlir sak ula tin kan ngen nghal ngawt duh cheu a. Chu chu hei hi ni, sawi nghal tawp ang. Khawhai lama ka best friend i Pu Ke Lalrammuana, tunah hian Khawhai Branch yma ah pawh Secretary hna a thawk nghe nghe a, pa fel tak mai i mistiri a ni nghe nghe a mah hi kan ti deuh duah teh ang. Pu Ke Lalrammuana a ni a, an nu pawh hi i Pi Sangpui a nia, i hmeltha khuan tih mai thin ruan tlang khaw chhuak a ni nghe nghe a Pi Sangpui pawh hi. I an inneih dawn vela kan rim thu hla vel pawh hi sawi tur a tam lutuk a. Amaherawh chu ka phawrh chhuah vek chuan Pi Sangpui hian WhatsApp lamah min rawn chhut zui ka hlau sia, chuvang chuan i ka sawi zui lo mai ang a, Mizoram a la awm ngai lo. Umm a awm ngai lo tih lah ka tawng sual thei e, ka la hmu lo kei chuan. Arsenal colour in a in rawng a hnawih hmiah mai ni tunah hian. Tichuan Arsenal logo a awm a, a in colour hrim hrim hi Arsenal fans a nih angin Arsenal colour in tunah hian rawng a hnawih chhuak vek a. Chu chu football fans te tan leh Arsenal fans chauh ni lo ih club dang fans te tan pawh Comment ah a rawn sawi zui thei a tih a ti ti ho theih a ni hi pa zau lutuk, pa tuang chhah lutuk mai, pa tuar chel lutuk, mi zau lutuk a ni chuvang chuan in duh duhin rawn sawi sa ula in Arsenal fans lamin in rawn fak duh pawn a thei a tin a ih an champion chuang lo ang rawn ti pawl pawhin awm mai thei comment chhiar kan chak bawk tichuan zaninah hian. Tuna kan hmuh mek hi a in chu ni ta ni. Tihian Arsenal colour in in a sa a, in rawng a hnawih a, a thawk rip a ni. Hei aia fans ruh kawl hi a awm theih dawn chuang a mawn chu aw Mizoramah hian ka ti a. Mahni in rawng pawh Arsenal mahni tan club colour a han hnawih thlap mai chu Mizoramah hian a thleng khat a nia. Chuvang chuan i amah biang biakna hun ka thianpa hi nei lawk ka duh a, zanin chu ka phone chhin anga i amah hian biak a zawhna eng emaw te han zawh ka duh a. Tichuan tuna kan hmuh ang hian an in luah thar Arsenal logo chuan vahna pawh tihian kan thlir zel ang a. Tichuan engtianga eng rilru pu a he in hi sa nge he rawng hi hnawih nge a nih te engchen A rei nge Arsenal chu lo tan tawh? An chhungkua hi Arsenal fans vek an ni em ni? Arsenal hi champion pian ta si lo se a inchhir ang em? A nih loh leh engtikah mah trophy hi chawi mumal tawh lo se i a inthlahrung zui lo ang maw? Zawh tur a tam lutuk chuvang chuan kan call thin ang Pukela Rammuana khawhai. Ani hi ka sawi angin Branch yma Secretary ni mek a ni nghe nghe a ni. Ka call dawn a, kawm lawk chin ang. Tichuan a tha awm e. Hello, hello. E, Thianpa. Hei, zanin chu rawn kawm lawk che ka duh a maw? E, nge ti teh tlat nge? In thar ka lo hmu a, thlalak vel te kha. E, a laipui ruih mai a, a gunners ruih mai a. A common lo ka ti lutuk a, ka lawmpui che a, in thar in luah lut thei kha thinlung takin ka rawn lawmpui che a. Chumi piah lamah a rawng in hnawih a, ih Arsenal logo chuang kulh mai a, Mizoramah hian a khat hle, i hmuh tur a khat hle, a vang hle in ka hria. Chuvang chuan khami chungchang vel kha ih club dang ep nan te pawh hian ih Han inkawm a chanchin vel han zawh lawk che kha ka duh deuh a. Tin, kei pawh United fans ka nia aw, hrim hrim in in lam chu ka ni lo a nia. A nih chu, in dam tlang reng reng em? Aw, kan dam kan tha e keini lam chu hei kan la zia awm viau zel e. Chuan. Keini pawh hei kan tha nia. Umm, nu ber a dam maw? Kha nichinah video tan tir lamah I in inzawn chhuah lai vel a, a ka sawi lo ang ka tia ka thianpa nia ka tia Ruantlangah Ruantlang nula hmeltha nia tih te khan sawi deuh luam a chumi piah lamah thil common lo deuh mai a pakhat chauh mipuiah ka share ang chauh ka tia an in hriat bel hnu deuh hian duhsakna thil pek atan Pi Sangpuiin kan thian ho in daih I thingthupui tel min rawn thawn kha ka sawi a maw? A common lo ve mai in zin kawng hrim hrim hi maw? Chuan a ni leh nia ka topic ah ka lut deuh mai ang englo zawh che ka chak tak tak hi IG ah te ka lo hmu a maw? In in tih ka lo hria hmanah ka hnawih dawn i tih vel kha chu ka hre tawh a, i lo ti puitling tak tak a. Chuan a ni leh ka ti khan Arsenal colour in in rawng i hnawih a, ka rin i ka beisei phak bakin a mawi a, Arsenal chu ka tan lo na mawi phian mai a. An eng eng maw? A rawng a rawng ka siam tir pawh hi kan tupa a nia. United fans chu ka la nia maw? I hiau aw. Ka siam sak duh dawn che mi te tia. Amaherawh chu an pu te kan ni vang khan a lo theih lo a maw? A ti ngei kha a ngai sia. United fans a nih vang hrim hrim pawha kan siam tir ve hrim hrim duh a maw? Hei kan khua pawh An siam thei hi an awm ve thli thli a, amaherawh chu kan naua hi United fans chu kal deuh mai nia, han siam tir kher kha ka duh ve hrim hrim a, tin mi duhsak ve thin bawk a maw. A leh phur deuh nge a siam Arsenal colour chu United fans chuan a siam phur nge phur vak lo. A phur lutuk lo e, phur chu amaherawh chu. A lo theih si lo ka inti lui, ka innawr lui deuh piap thu ti tak erawh chuan a ka siam duh dawn a man le ti tia. A tirah pawh hei a rawn siam hmasak phei chu a siam tha duh lo nge ka tia, a dal deuh a maw? Kan han hnawih chho kha complain hi tam khawp a, a mawi loh chu tih ka ti. A finishing thlen hma khan a pastor hial pawn an comment a maw? A nalh lo tih khan. Chutiang khawp chu kan boruak hi ni ve a, amaherawh chu hei a finishing tak tak kan han thlen chuan ah ka rawng siam tir ngei pawh kha ni min ah khan Pathian ni ah biate atang a lo phei vang vang a, a rawn en a, a va mawi ve a rawn ti a, hei tin IG a a lo dar kha ni e. A lawmawm lamah ngai ila keini ang in teh ve teh lul kha tian lo ti dar kha. A huatah pawh ka la lem lo a, amaherawh chu a colour kha a eng lutuk a, a lan dan a kha a eng a kha a ni lo a, gold rawng a nia. Hei camera te chu kan han hre kan hriang a phone chi hrang hrangah te chuan lo inang lo a, a thenah chuanin a ngo hlei lo pawh kan ngo vak hi maw? Chutah lai chuan chu mah kan hang duh tawh lo en tiang deuh khan duh aiin an rawn ti ngo mah mai maw ka tia ka ka inrawng a kha hei nakinah thlalak te pawh eh. An rawn thawn cheng a, a a pa kharh a nia, a dum a uk kharh a nia. A nihna takah chuan maw eng dei duai nu deuh dei duai kha ka duh lem lo keimah hrim hrim hian thil pa lampang ka ngaih ka ngainat avang hian a eng a tira a rawn siam hmasak kha eng hrate kan tia khami kha a thla kha an lak kha ni chiah lo tho a. Camera lamah an ti eng deuh nge mawn chu aw kan ti mai mai a, amaherawhchu khatia ka sawisel em em lam a ni lo a, eh a la tu pawh kha ka dem chuang lem lo a, camera te lo inang lo a, ka ka sawifiah ve hrim hrim duh ni chu a nih phung a kha maw? A colour hi nakinah ka entawn Arsenal in eh Facebook in e Google lama ka zawn chhuah chumi chu ka rawn thawn tel bawk che awm a. Chumi ang thei tur ber chuan a colour hi a dur hemi charcoal dark charcoal kan tih ang chi te a sen dan te a gold colour dan te khang a kha ang thei ang ber a phuah chawp a ngaih vang khan a siamtu tan pawh buaithlak ve tho a. Hei a tawpah chuan a. Ka duh ang thlap chuan ka chhuah chuan ka hria. Aw. Vena. A lawmawm lutuk e, i uluk bawk a, i a ni leh chuti chuan i thawk rim a, i uluk a, hei kuminah tikhan i luah lut a rawng in peih ta a in complete thawk khat a, kha in ropui tak mai Arsenal colour kha trophy in chawipui thei ring em? Ah, kan han tum thin a, hman atanga kan tum tawh kha hei, kan ti hlei thei lo amaherawh chu heng avang te pawh hian kan chawi ka beisei maw? Hetia rawng han hnawih ut hian kan chawi ve mial lo a te kan ti hei, keini khua kan fans te phei chuan A chawi phah ngei ang che an tia fiam thu ti takin khati vel kha kan nia. A United fans chu kan inang kumin hi kan beisei lutuk loh bawk a, thianpa te in a nih avang hrim hrim hian chawi Manchester in an chawi loh chuan chawi mai ula chu ka van duhsak cheu em aw i in avang chauh pawh hian. Ni a tluk lo deuh thin in nei ni maw? Keini min han duhsak tak daih ta chu. A ka lam chu ka sawi tui dawn si lo. Chuan a ni leh ka zawt leh cheng a ni thiante kan ni bawk a. Heti kawp hian Arsenal fans i nia mahni in rawngah pawh i thlang nalh a i hnawih a tian hei i phochhuah ka chak ta tlat mai a. Engtik atang khan nge a nih leh Arsenal hi A hmain Arsenal hi club English kan en tam chinah hian kan ti dawn a ni. I tan nghal hrim hrim nge i pem kual ve entir nan hei a then chu hei kan fanu Mami pawh kha Liverpool a tan a engemaw chen kha an chet chhiat lai deuh lai khan i ka chhuahsan dawn te kha a ti a. Min lawm hnu zo te te a ngam leh lo a nang i nghet char char nge nang pawh hi i hemi pem upa kan ti ang deuh hian Arsenal ho hian pem upa an lo ti che engem? Ah, ni e, khalam kha chu patlingin patlingin mahni in bang rawng meuh kan ziah duh tawh chuan kan ui re lo turah kan ngai a, eh eng pawh ni sela kan tan hun tak erawh hi chu ni e, Mizoramah Premier League kan han en chho theih atang hrim hrim khan Arsenal hi ka tan nghal tawp a, an game hi mawi ka ti a, Wenger te manager lai tang khan lehlamah chuan khawpuiah te chuan TV te an lo nei hmasa a, kan tluk lo mai thei a tan hmasak thu ah khan maw chutih rual erawh chuan englai thingtlang angah chuan kan hmuh kan lo hmuh phawt atang khan Pathian zarah hei. Kum engemaw zat kan lo ni ve tawh a, thang hnih lian zet zawt chu kan tan tawhin ka hria. Eh, hmun dangah hian ka peng lem lo a, a chhiat ber lai pawhin kei chu an chak lo te hian a tuka Arsenal jersey hanga tlah chi hi ka nia maw? Eh, an chak loh poh leh hak lar sak duh kha ka nia. Chuti vel chu a nia. Chuta tang chuanin ah mi mi anga ah ka tan ber ang. Ka hardcore a nia tih vak vak lam ai khan tikhan a chiang mai in ka hria kan pangngai a ve takah khan a ziah a ziah a ziah kan ziah thlap a nia maw kan tlangval. Kan unau zinga naupang ber hian ani phei chu Barca tan a ka ziak dawn e ziah ka duh e ka tih atang khan ani hi painter a nia. A hrim hrim a kei pawn ka ziak thiam tho a. Midang ruai lo khan ziah kha ka tum tho amaherawh chu ni khan a ziak tla chak tlat a. Helaiah khawhai a rawn haw lai a lo ni bawk nen a ni Aizawl lamah eizawnna avangin a awm reng a. A awm lai a chu a hei rawng pawh kan han ti chawp chuk chuk a, hei tlin leh tlin lovin eng hian kan han ti deuh rawih a ni. Chu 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 ka tan hmasak dan leh aw a neih phung chu ni deuh mai a. E e, a lawmawm a nia. I a ziaktu painter Madinsanga i nau kha Aizawl hian a awm thin a, khatiang ziak thiam lutuk mai kha a lo nia tiraw. Midang duh ve pawh awm se biak theih hian a ziah a ziah sak ve thei tho anga tiraw? A ziah sak ve thei tur anga ila a tha. Aw awle lawmawm Madinsanga hi biak pawh theihin a awm a nia i tiang logo hrang hrang i chu a u Arsenal I logo ziah sak rual hian amah chu Barca daih a ni, a tan tak chu chu chuvang chuan he in hi in thawhkhawm nasa hle, United fans te Barca fans te pawn kut chu an lo thlak chu nia a a tha ang reng mang e football hi chu. Nia, Arsenal khan lo ngaisang ka ti a maw? A chhan chu United fans lu kawlin rawng min han siam sak a, chuan Barca I er fans duh kal lutuk Messi a ti reng mai. Kha khan min han ziah sak a phur deuh maiin khang te kha a nia. Arsenal hi chu han fak vut ngai lo hian an lo ngaisang tlang a nih hi ka ti. A nih leh thil dangah kal leh ta ila ka hriat chak deuh. Tikhan in bang rawngah ih khaw khatah Arsenal logo chuangin ih bang rawng pawh Arsenal colour a ni ta vuh mai si a, an khua pawh vei khat dinna a ni a. A ni nangmah chauh hian in chhungkuah hian Arsenal hi i tan deuh pa ber chauh hian i tan a i ngaih i duh danin i kaihruai nge i nupui fanau te zawng zawng hi Arsenal fans an ni vek nge ih in chhungkuah hian I Arsenal fans lo in awm ve tho em? Aaa kha lam kha chu nia. Pa ber nih vanga intih thu viau na chi ah pawh kan ngai lem lo a. Lehlamah chuan hei MASC kan tia hei Arsenal tantute zingah Gold member ah hian hei kum thum chu ka awm ve ta. Heng a kan merchandise t-shirt kan dawn ang chi te. Hei te pawh hi kan nu hi chuan a ha vu vu maw? Tin, hemi in rawng kan han hnawih hrim hrim kan rel a chhung te khan khawi in luah hnai dawn a kan han sawi hrim hrim a. A pawn lam hi chu Arsenal colour in kan ti dawn a kan tih vel hrim hrim hian ka fate ho hi chu an zak zu mai ti mai ang. An zak ve a ni. An tan lo vang pawh ni loin. Aw tin a rawnga kha a ka dream ang kha an hre vak lo a. Aw. Amah chu hei a zak zum ber bawih te i liang liang hi ka ti kan ti mai a. E ani pawh hian hi kan zawt a zawi te hi chuan a mawi ti em ka ti mawi a ti ve. Chu chu a tirah chuanin Arsenal colour han tih khan an lo zak ve deuh thin a. Mahse. Tunah hi chuanin a rawng colour inchawih vel leh a colour hrim hrimah hi chuanin an lung a si ve deuh dahin ka hria ka fate pawh kan lawm tlang tawhin ka hria. A van lawmawm em chhungkua khate inlungrualna kha inlung a lawmawm thenkhatin a I keini chhungkua hi kan ni nuai mai nangni chu chu in hlawm khat thei deuh a kei kan in sa ve thei pawh ni teh reng ila Manchester colour hian ti ve dawn ngawt ila keini chhung chu kan phel dawn chu ni teh mai a. Ani chu nge nakinah chhungkaw thlalak ah te pawh hian jersey an hak thei thliah te chak awm a vawi ka kha intih siak a awm a hemi rawng hnaih hman hi ka chak khawp a maw Arsenal jersey te nena chhungkaw thlalak te thian ho te khatiang intih siakna kha kan hotuten an buatsaih a hlawm an tha deuh hian Mizoram pum huap khan maw han tih hman kha ka chak khawp mai a kum thar an ti leh anih chuan he in nen hianin kan la rawn lang lo ang tih pawh hi a sawi theih loh. A tha a tha dawn e. Kumin chu trophy chawipui thei hlauh ula ka van ti a ni. Chawi chawi thei dinhmun a tunah hian a ni leh ka lo en table lam hi ka lo chik chiah lo a. Hei tun January thla a nia tunah hian a ni leh eng nge table en dinhmun? Ah kha pahnihna chu kan ho a, amaherawh chu Liverpool te kha khelh khatin an khel tlem a, point rukin kan la thlau a maw? Mahse Liverpool hi chu an mawngah kan hiat zeuh zeuh ang a, an lehpelh thei mai turah kan ngai kum a tawh meuh chuan maw? Comment lamah Liverpool fans ho in sawi tur an rawn nei ve pawn kan ngaithla chho mai ang chu tawh. Ni e. Liverpool lam hi chu kan hu phur vak lo a, City kha um phak an har a, kan um phak pawh khan rawn khel leh thin a, eng a ti thei reng a ni. Ni kum leh kum hmasa pawh khan ka hma hruai ren rawn a, tawp dawn lamah te a rawn pel leh khut thin a, a Pathian rem a la ruat lo nia nge. Tih tawrhchhel min zirtir te pawh nia Arsenal fan sio hi te ka ti. Tuarna pawh tuarna pawh hlawkna tih Arsenal hi in la chawr chho zel te pawh ni mai thei sin tawh. Nia ka lam ka lam Bible chang lamah kha zir kan la ngai a ni a nih chu. A ni leh tiang Beisei awm deuh hian umm kumin tei chawi lo leh ta hlauh mai ula ih khalai velah a inrawng thu hla vel nen a lehlam rawn chawi pawl nen ih hruk reh leh mai te i nap lo maw i duh lo maw? E thei thei chutiang lam chu ni lo e chaw kan chawi lo pawn ngai kan awm aw ngai awh ngai awh te hi chu na vak hle nia thil reng reng ah maw sumdawng pawh ni la e ngai kan awh chuanin a na vak lo kan hlep loh hian tlem chuan lum a awi lo deuh a ni mai a e kan hlawh lo a kan chawi belh khan rilru na a ni mai a khatiang lam te kha chu kan Ngai kan awh leh a ka ngai mai. Aw a ni le i in tia a thar lam lai ngei hian Nahuma te pawh i season leh te pawh la thar vang dawn chuan ka hria a, a rawng te in hnawih tha a. I hemi rawng a put vang lai ngei hian Trophy hi in hnawih chhuah theih in ring maw? In chawi hman in ring em? Hnawih chhuah theih chu ka ring a, hei khawhai lama fans te pawh hi group kan nei ve maw? Amar chu hruaitu pawh hi kan la inthlang leh thei lo, champion hunah kan ti tlat a, kei hi a khaipa te pawh an zing ami tur deuh ti mai ang, kum lama lo senior deuh tih takah min han Bamboo bel deuh a huaihawt rawh hian ti deuh reng a, amaherawhchu Ngawrh Trophy kan chawi hunah chaw kan ei khawm a, kan inthlang ang a, ih Arsenal fans kha dik ih ruh takin kan intel khawm a, kan ding ang a, ih thil tam tak kan la tih ang chu ka ti a maw? Mahse hei kan tum zing tawh khawp mai a kum engemaw zat hi chu chuti vel chu kan la nia. Chunga awm chuan kawng a awm an tih kha mawle. Ni e a, i la la chawi ngei tur pawhin chu ka duhsak che u. Chuan Tin, ka mi a nawh reh leh thu vel kha chu maw? Hei a dang colour Arsenal colour vek a ni tho rualin ah a nawh reh lehlam ai kha chuan a colour dang hi lo da pui tawh pawh se a logo tak hi chu ziah belh a kum tin tuai hnum kha ka la duh zawk a langsar tulh tulh tur a ka ngai. Chuan ani i Nei nu leh pa te Pathian zarah i la nei a, i a lawmawm ka tia, i ka paringa te an la dampui che a, anni pawh kum upa lam an ni tawh a. I i nupui fanau te chu thuhran ni se, i i chhungte ah i nu leh pa emaw i pianpui unau te in hrang atanga i englo ah hrim hrim pawh ka hriat leh chak deuh Arsenal Colour a inhnawih chho tur hi tul chu ka va ti lo tih pakhat tal i nei em? A ka lam che kha chu a awm lo theih lo lawm. Mihring kha kan inang vek lo maw? Tin, ni e, a khawvelah hian mihring te hi chuan eh mahni kan duhthusam kan tih hian a nuam hi lo ni ber a. Lehlamah. A then chu lo na vawt vawt thei a, then chuan tul lo an ti thei a, then chuan mawl pawh min ti thei a. Amaherawh chu kha lam kha chu mi nunah hian ka buai ve vak lo a, an lo ti nih pawn an rawn hau bawrh bawrh nih pawn a ni maw kan lo ti mai ang a, huatah lo la ve lem lo ila. A tha lutuk ringawt. Tikhan a then chuan nia tul lo e maw a mawl mang e a mawl thlak e pawn lo ti thei a amaherawh chu a kha engah mah ka ngai lem lo va tihian kan han puitlin ve thei hi kal rilru chu a hlim ve veng veng mai a lawm awm em a tih zia a ni leh khalaiah i I thiante ho Sanga te ho, Sir Sanga te ho te leh midang tam tak i Arsenal fans ni lo nangmah etek deuh ngar ngar tu che i nei thin tih ka hria a. Chung ho chuan i hnawih tan tir ni atanga vawiin thlengin enge thawm an rawn neih fans club dang fans ho khan. Ni e, an thlir ngam lo niin ka hria. Anni phei chu Table an hniam lutuk a maw? A logo hi an en ngam lo hrim hrim nen ka hria. Hei group ah te pawh hian kan han chak hian kan status a va hrehawm hi ka tia maw? A then chuan i chapo lutuk hian rawn tia rawn comment a. Chuti vel chu kan nia. A nuam thei lai lai khawp mai tak tak a na. Thiam ngam chak tak tak te a inhriam bawrh bawrh thin a. A lawmawm. A tihlim ve khawp mai. A lawmawm tak meuh meuh a ni. I in thar in luah lut a, nangmahni kut khawih ngeiin Pathian zarah chutah Arsenal Colour leh logo a an chuang vah mai kha thiante in a nia i video tir lamah ka lo sawi tawh a, ka chhuang cheu a, ka chhuang che a, inchhungkua pawn ka chhuang cheu a, chumi piah lamah a danglam ka ti lutuk kha i thiante tih takah kan be pawp vat teh ang ka tia ka rawn call che a ni ber mai a, i a dawnsawn dan leh midang ina an rawn tih vel dan tur chungchang te pawh Hre lawk sa vek, a thil thil lo thleng tur hre sa vekin i rawn hnawih ni pawn ka rin danin ka lai kan chian te, Sarsanga te ute leh midang chuan tul lo khan tihpui viau che ka ring a. Chu nichina kan sawi zawk kan pastor pawh hi Arsenal fans a lo nia maw? Aw. A tira primer ei ualputi kan an tat vel kha kan chawl rei ta sia. A cho kut hi tunga tih dan tak a sen tai hlur mai si a, amah chauha a lan lai kha chuan lo nalh lo ve deuh bawk a, an lo complain nasa hi lo nia ka ni in hman zanah min hrilh a, amaherawh chu hei kan han final a rawn hmu leh chu eh Arsenal logo awm nen an chhung khan an lo tan ve a tuna kan pastor hi maw Kan ka awm lai chuan a lo kal lo a, kan nu hian a sawi a, a va mawi ta ve, Arsenal leh nghal a ti e tia. Chung vel chu kan nia. A va nuam em aw, Arsenal fans ho chuan ngaihthlak nawm an ti ang. Amaherawhchu kei pawn in thar a nih avangin thiante in thar a nia ka thinlung takin ka lawmpui chu amaherawhchu Arsenal logo leh Arsenal colour a nih lai tak erawh kha chu ih keimah bikah chuan ih mi hneh lo va. A hneh lo che pawh ni lo a thik tham hi a awm a maw? Thik tham hi ni avang hian thinlung tak hi in sawi thin lo va, chuvang mai mai chu nia ka hre tlang vek a, kha lam in rilru awm tawk kha chu maw fans dangah hi chuan. Infiamna runpui lamah trophy an chawi hmain a dam hman ang an tia eng nge i ngaihdan? A da lovang ka tih kha kan hnawih zel dawn a lo, Pathian Hriselna min peng a, hei kan dam tlek tlek chhung chuan hnawih dan kan ngaihtuah zel ang chu. Kan champion hma chu kan hnawih tluk tluk ang a ni lo. Ni mai, awle a va nuam em i thiante ni piah lamah ka chuang leh mai che ril pa rilru zau kan i. Nia chhuan lam pakhat chu chhuan tlak pawh ka ni lem chuang lo a tihian mi Tih ang pawh kha chuang lem loin kan tlin phak bak kan sa zawk a, rethei phah zawkin maw? A nuam ve hrim hrim hetia mahni duhthusam a han chhuah ve kha maw mi chu phak lo mah sela. Umm e ka lawm e i ti ropui chu chu nia hei i ka sawi angin thiante kan lo nihna nen i pho chhuah hrim hrim ka chak a tin keini thian dun pawh kan tan chu inang lo mahse i thinlung taka indo ngai lo kan nia kan fiam hlut che a tichuan i I in kal i kal inchhungkaw kal zel te turah duhsakna ka hlan chauh a tin in pawh in champion hma chu tak reng se nawih that pawh ngai lo se ka duh a amaherawh chu A kha lam kha chu la vak lo ang hei hei tun season a tawp rual hian ni deuh mai emaw a khami cup chawi lama kha chu. Beiseina nung hi in nei ve a Arsenal hi chu ka chan ang reng khawp chauh a maw. Table ah United kha in hniam lutuk kha khawngaih tu dang in nei si lo a, kha FA Cup ah chuan khan khawngaih phawt cheu chu nia maw? Helai kha amaherawh chu Premier League tih te UEFA lamah te hi chuanin Ah, mi hi kan kian lutuk tawh lo ang. A cup lian chin ai chuan FA Cup kha chu kan record khan der an um ve leh leh tlo maw mi dang hian. A music chauh chu Arsenal hi ni tawh lo turah te pawh han dai la tawh. Ni tawh lo, chu ka ngai ang. Awle, ka lawm, ka lawm tak tak a ni chuan kan thu tawm nan chiah i hei Mizoramah I fans hrang hrang te ni e kha keini thian dun bawk a ni fiam bawrh bawrh a ti khan i Arsenal fans te leh Manchester a Liverpool thlengin Chelsea a kan tam mai enge tlai football kan buaipui dana fans te kan lo ni ve a kan han ruah a kan inhnial bap bap thin a i fiamthu ti takin tah chuan kan in Mizoram puma Premier League te i Spanish thleng pawh league hrang hrang en thin te tia kan ruh Tlanga nuam kan tih rual hian enge hre tlang theuh ila duh emaw ih kan channel kal tlang hian kan ti teng ih sawi duh i nei em chu te chu min lo sawi sak hrim hrim a ruh ber Arsenal fans ruh kawl bawlawk lutuk bawk lul mai a thling nen lam ni mah la tiang rilru hi pu theuh ang u tiang chi han sawi duh i nei em? Ni e, ni e chulang chu ka lo ngaihtuah ngai lutuk lo amaherawh chu ni e. Hei fans i England ram daih mi te Spain ram daih mi te kan zut an a, min rawn hre vak lem hlei lo a, kan ar buh chiar zat te pawh hi zu hrilh tur pawh kan hre bik chuang lo a, chutiang chu nia anmahni avanga hetia fans hrang hrang kan han awm hrim hrim hi Mizoramah pawh hluatin football hrim hrim hi tual chhung khaw hrang hrangah kan ngaihven phah a, kan promote phahin ka hria a. Chutih bakah chuanin fans kan ruhkawlh lutuk avanga tawngkam mawi lo lutuk ang chi hi kei chu tha ka ti lem lo a, min rawn ti mahse ka huat thu chu ni lem lo nain hei a awm tawk a inkah hi chu mihring mihrinna a miang pangngai chinah hi chuanin a mawi tawk hi chu hriatin ka hria a, chuti ni lem lo a tawngkam lei hluah lutuk a han han che loh ang hrim deuh tho a, han inkah buai buai ang chi hi chu a tiang ching hi an awm leh zauh thin a, tam chu ni lo ang a. Khaw khatah pawh saku awk thei deuh chi chin maw? Parawn parawn ni lem lo hian ni duh tlangpui a khang kha chu. Khaw khata saku awk thei deuh hi parawn an ni duh lo em tia kan upa ten maw? Chutiang chi deuh chu an ni a, tam pawn tamin ka hre lem lo a, hemi hemi changkang chinah hi chuanin hei a awm tawk hi chu kan hre fu chuan kan hria a, tin a awm tawk a infiam hi Kan chin tlan pawh a tha in ka hria. Tin thiante kan inkah ang a, na a kan thian ni hlei lo vak kah pawp te pawh hi pawi khawih ve thei a nia. Thiante ah chuan boruak sang takin kan inkah pawp thei a, amaherawh chu thiante ni lem hlei lo. An mizia pawh kan va hriat lem lo va tih vak a te hi hei tawngkama hmun leh hmun a inbiak a nih loh phei chuan hei thu han dah ang chi message han rawt chhiah chi angah phei chuanin hei a lo tawp deuh tur a i ti mai ang. Han sawi zau leh darh vak dan a awm tawh thin lo vang hian kan media hmanah te pawh hian thu a kan dah ang chi hi chu fimkhur deuh ngai. Tih chu kan awm lo maw le te ka chu kan ti ve deuh luam a nih chu. Umm e, a tha teh e, a lawmawm lutuk i rilru a zau khatiang deuh hak tur kha a ni kan tan zawng te lo a ni pawn. Aw le, ka lawm lutuk a, ka lawm lutuk ringawt ti chuan ih kuminah hian tun season ah hian trophy in chawi a nih chuan ih kha Arsenal logo chuanna in ngeiah khan ih trophy in chawi a nih chuan Kan chhungkua kan theih loh pawhin keimah emaw tal a nih loh pawhin Arsenal trophy chawi lawm nan kha ina ei tur eng emaw chu ih tlai khat emaw chaw eina man chu ih incham a nih phawt chuan ka rawn tum ang tih ih nang ka thianpa i hmaah hian Ka intiam e. Ava lo awm ve, kut kan beng dawn a mawn le. Kut beng a. Kut beng tham a ni a. Awle, tichuan i champion tur chauh pawhin i United tih loh ah chuan duhsakna ka hlan a che u. Hlan e, ni pawh ka lawm e.